tun lai kho vela ke ni mi zo te po in zin ve wa nan tho the na hi kan mang na sa to hle a kho vela hian zin ve wa nan na him ber chu tho the na ni ti hi isha em lir theile long ti vel che swal chan chin kan che fowa ma se passenger phur tho the na che swal chan chin hi sha ta khat le ni tin kho vel puma tho na noi khat sing ni chuang thok chhuak thin ma se thona chungchangah mi puiten shat kan na nei tlem hle a tho theina te hi engtiang che ai him nge ani pilot le flight attendant te hian kan laka enge je pan nei he video a hian chungzo na chungchang chu kan chang do na I seat belt kha lo sheng ngetla channel la subscribe lo ten min lo subscribe ve ngal bokula notification bell khan metin ola khan I met le don nya savate le Thlawhna sawa le thlo theina anin sut pal hian savatan zok awan doi thak thin le a statistics achanga alandan chuan sawa le thlo theina in sut pala 5% vela chau thlo theina ta na poi ve ni thon engine te hi chutianga chemai mai the ni lawa sawa ke jithum le achan vi aya rit nen in supal po ni se achhiat pha chuang lo sawa an sut wangin dar thalanga ke a thona chunga boruak lo lu ti vel te hi filma chawa thleng thin Thlawhna dar thalang te hi laminated acrylic glass thuma siamani a thlipui le ra pui do zo tura siamani thil boi thak ve deu pakhat chu savanian in su tho theina te hi an thlo chwa le ma in endik nge nge turani a hei wang hian Thlawhna company stand sumtam tak an hlau pha thina ni boina athlen thina wangin airport a te savate bo na tur manro an mang thina tunlai airport a chuan bird x airport bird control system an manga hemi mang hian sawa le ran nung dangte airport atangin an bo thina ni sawa lau zong thom ri chwa theite savarim ngai theilo zong te le electronic siren te an mang thina ni thutna seat himber kara chona khaltu driver nung cha khi thutna himber anga ngai ani a ma se Thlawhna a chuan ani velo thutna himbera I thudu ni chuan Thlawhna nung lam thutna a I thudon nia anjir chian atanga alandanin chiat na thleng thut laka Thlawhna lai takhi mun lo lai berani a Thlawhna malam hi tlemina zia le deu hleka anung lam hi himber tura ngai ani Thlawhna che swal data chi shang an la khoma tangin a him lai berani pilot muthu Thlawhna khaltu pilot te hi Thlawhna thlo chung chu harkar ring tura I lo ngai ange hei hi tan sia tanuam vak lo mai the pilot union ten pulan la khoma tang chuan Thlawhna pilot chan ve aya tam hi van boruak ka an mu hil thin heng mu thu thin 56% zinga 29% te hian an har chuan an ko pilot te po an lo mu thluk ve thin thu an soibok ma se hei hi dan kal ani lem lamania Thlawhna a hian mani in khal theina autopilot om vekani in thiarna mitam takin an sha chak tak zona chu Thlawhna in thiarna sul nu ti hi khoya nge akal van boruak ka an thlo san thinem ti hi ni in thiarna hnoi lama hian air stop valve a oma kan in thiarna sul nu le tuite hi van boruak ka dar mai levin zem tank lian tak pakhata alut khom thin Thlawhna tum nuwa athiar tu big truck mangin heng bol hlo te hi pai thinani secret bedroom munla tak pan mek Thlawhna a then khaten na an tho mek lain then khadan lau chol ha dam thina ma se khoi angi an mut thin cockpit nung lama alu na kongka a oma kailon tlem lon nuwa munda pindan te fel ran mai nuam tak sia om thina he pindan hi first class seat chungzona a om thina ni light off chungchang Thlawhna thlo chwa don le atum dona tinge light on off ker thin kan ti chuan keima ni himna turata na ni thim ngai nei turin kan mit hian minute som atanga somthum amamo thina hei wang hian passenger ten thim hnuaya ol sam taka thiran mu zung theinan light hi anti dim thina ni emergency landing lo ngai thut po ni se ol sam takin chwana tur kongka I muwat theyang pilot le biang mul pilot zinga thingki tu ang maya biang mul cha taka zwa I mungai lewang hei hi achan chu fit sing khat sang ni zanga aya sanga tho chuan danin oxygen mask man nge nge turati a oxygen mask an maya phui chataka a om theinan pilot ten an biang mul an zia fai wang thin ani flight attendant le Thlawhna khal thil enge mo wangin pilot pani te ni khoshilavin an oma tu emo in Thlawhna atum puya ngai dona flight attendant te an om thawalom ilo tir watange flight attendant te hi Thlawhna khal zirtir an ni lo shim
an mani na tho tur chin bak anin zirtir bik lawani pilot te soidanin hetiang din muna hi chuan passenger zinga flight simulator khel thin ten thlawhna tumpui an thiamarin omzok ani check ta check hian thingkung lian tak tak po a phelmok thei ani ti kan sha van borak a phei chuan check in den theina chance hi asang le zwal tura kan ngai nge yang ma se mi thiam te chana chu nileve check in thlawhna a den nung ber chu kumsang kha chakwa somruk pasari a dai to khana ni a tuna phei chuan technology sa thiamna asang le zwal to a check in thlawhna malam emo a thlamora lo deng fu poni se a current te thlawhna meilama a chhuak zen ani thlawhna chung hi check in a pal tlang thei lo tura don ani a tin thlawhna a te hian check dan na da avek ani bok boybut turbulence passenger te hlau ber chu thlawhna chuan laia boina alo thlen thut hi ani thlawhna a in soi dot dota luggage te an omna atangin an lo tla a lai ta phe zuk zuk bok alam dan chuan thlawhna chu din mun la om taka ading mek ani nima sela pilot te soidanin hetiang boina wanga thlawhna tlai hi thil thleng theilo tlukani ama sabira chuan thlawhna te hi hetiang boina na satak po do zo tura siamani a kan ton ve thin te hi chu boina te naw chawani apani na a chuan meteorological data le airborne radar mangin pilot ten hetiang boina thlen theina mun hi an hel zel theya lo thleng thut pal poni se thlawhna control thei tura injir chuak vek an ni chuwang chuan hlau du chu i seat belt kha sheng thala atok pilot te eile in pilot le ko pilot te hian mo phorna shan an nei ang bokin an eile in po a in ang lawani pilot ten first class meal an don layen ko pilot te ero chuan business class meal an bong thinani hei hi indu sak big wangani lawania film khorna safety standard chikhatani kumsang kan zakwa somriat pali khan Concorde aircraft a thoktile passenger mi za somni te London atanga New York panmek te chu until e ngei lawa wangin antal boy veka anavayin thil in ang vekan e ani heta tang hiat pilot le ko pilot te e tur in ang lo pek thinan ni tomato juice tui big German airline Lufthansa te zirchan atangin beer data passenger te thil in tamber chu tomato juice ani a mitam takin leilam ayen tomato juice hi wansang atui zoken an china hei po hi scientist ten shilfiana an muchwaka Robin Dando Cornell University a food science associate professor chuan thlawhna pindan chunga decibel level san wangin thil tuizong taste kan chatna adik thin lawa thil thumna te tlemin adal thinan ti ani oxygen mask thlawhna a oxygen mask imu fo thina oxygen tank ero imungai mi alo thung hei hi achan chu oxygen hi sodium chloride le iron oxide chemical reaction atanga lo insiam chhuakani a heng substances te hi special generator da ani mask kan wa vele combustion run engine oxygen run pe chhuak thinani oxygen mask te hian atlang puyen minute som panga chung adai thina heti chung hian pilotin thlawhna mun hima a thlo pui man thin tlang puyani seat pol blue seat thlawhna chuang thang tak ini chuan thutna vela rong pol lam imu fo thinanga balalan lawa wanga mangi moilo ti ange ani lawania airline company te hian nuam sataka iom theina tur an ngai pui mo hle a heng rong pol hian hadam taka min om tir the chemical an pe chhuak theya chu chuan chandeu trumna stress ati klema nuam satakin min om tir chinani psychologist chuan kan lung phu le thok atimuang thei anti a asoidan ol sambir chu thamuang takin thlawhna imu hirani chuan I thutna a rong polo ong wang kha ani tukver bial thlawhna tukver te hi kil nei lovin tinge a bial kher ilo ti thinem a chan chu tun ma chuan tukver kil li nei an hmang ve thin thawa jetliner te an lo chwa hnu a tukver dik lo wangin thlawhna pahni in an tlak pha hnu a hetiang hian a bial hlir an hmang ta ni mun sang tak le chak taka thlohla yen tukver kil li nei a chuan a kil tin te hi pressure nat na mun ber le a om khom na ni a achha du na lai berani bokani abiala ni hian nek na pressure te a in semrwala a ke harbika chuwang chuan thlawhna tukver te abial hlerin an siam ta ni mun drop lai ber thlawhna khoilai nge mun drop lai ber ni a irin han ngai to te le scientist pol pakhatin airport somni paruk loin airliner shang shang cabin an zir chan nuwa an mu chwa chu folding table te hi mun drop lai berani toilet flush me na lai ayen ale driatin natna shiga tamzo kani adot to chu ventilation kwa ani a adota toilet flush na le seat belt buckle te anni
Thlawhna I chuan dawn chuan hand sanitizer pai ati chi viawang. Tire glow vansanga Thlawhna lian pui a thlok hi amak to viaw ro lian he Thlawhna vek hi ketireu te mangin atum le theipo hi amak khop mai. Heng a kete tak te hian thil rit tak adwal zowa speed sang taka po atum the ani. A ke pakhat ringot hian kg sing level adwal zowa. Tire te pressure hi pound per square inch PSI zani vel ani tlang puya. Kan motor te hi PSI som thuma tanga som level ani tlang pui. A threat hi omzenei taka siam ni in tui pai bo zung tur le break in na a tho chak theina na siam ani. Engine chia movie lama Thlawhna engine chat wanga Thlawhna tla ti vel ki film a chawani ti ilo she to donya. Enge mo wangin engine pakhat lo chetut po ni se Thlawhna te hi engine pakhat chaw mang po in ana thlok thei thawa. Airport nai vibera atum man don thawani. Ani le tuifin ria chunga a thlola yin ni ta se iti po in. Pilot ti suidanian khovela hian Thlawhna kalkonga airport a emergency landing ti man lo tur khopa mun fala lawan ti ani. A zia chu Thlawhna te hian emergency landing thei turian kalkong an nei vek ti na ani a. An kalkonga airport nai vai tak a zial ti na ani. Thlawhna khu vansanga Thlawhna kan mu hian akal na nuwa a khowara china. Hei hi a chan kan sha imle. A chan chu Thlawhna in boruak nong le lum tak ati chwa le vansang boruak vot tak in cho pol wanga lo in siamani. Entir na pakhat chu kho vot taka kan thok zongin a khu rum thin hi. Heng khu te hi mu tura ring big lawan vansang boruak vole lawa a in katani. Ral thwam Thlawhna a hian ral thwam ken lu phal lawani ti hi kan sheve kanga tuisik tak nyal po ken lu phalani lo. Ma se mi som pakwa chuan theina chin Thlawhna a te hian dan na phut angin kang mei chwa thut pala man tur sheipui kokpit an da fekani. Ole du tok le phot mayang o Thlawhna chuang fo thin le la chuang ngai mia lo ti tan bingwar thak tak ani nge kan be se. Kan sui tak te kha ingai dan comment lama lo soi vela I thian ten an jat ve theina thurian I share ke don nya o.